kan purun siam chi na kha voin hi akar ni don ani to ani chu then chu kala nil nual te chu le nel nual to a kan langa Nutrela kan siam don ni run hui hi kan la le nga kan Nutrela kan tura chuan kan tel chu achiang lo kha kan ti thina kho masala chiang terin a hi chu corn flour atel tur khanita so thing tlem ne pu ron var tlem te heta ka ti lan lo chu a mix sa chuan pu ron na khanita a kha chu alang don thawani kha zong kha in chu Nutrela kan kang dona Nutrela hi chi sang a siam hi atuya voin hian thil chi khat mangin kan dan chi khat ti zok te ang mangin kan siam don ani han thak pa han soi zung hi arem chang a then hianin enge ni kan she man lo an tia kan she fi lo an tia ti khan a bom nen lam karon ti lang ani mo chuan hei hi purun var le so thing ka ti di anita a chuan hi purun sen na anita ni chuan corn flour hi chini thir fiante li ka tel ta a chuan artui hi pumli ka tel don boka ei masala chu kan shelo kan ti thina hi chu corn flour anita hi ti kha chuan a chiang ke kokin ka hria chuan Nutrela kha chu dilang zelang hemi hi anita ni hei chu an siam tam do le do lova a mix chi ho hi chu apol ho hi chu enge ni a siam rem mai thei ani kan tui chuan alo so ta a sa berin chi kan telanga chuan masala kan tilan ho kha kan telanga red chili kan telanga kan hi kan han chhum so bor ha sa don ni chuan kan chutney a kha kan tel bok don ani tia siam so atui ve ani Nutrela kan ro chuan mo hi kan han chhum deu long lok anga chuan minute khat vel kan chhum no Nutrela kha kan thak anga kan chhumang mai a hang du chuan azino po kha tel thei tho ni ma ro chu a hang lu to ki ka ngam lo ki chu ka tel don lo ni artui pumli ka tel ka ti khamo chuan hei masala hi gumin te hei hi ka tel don ni chin khan a chhum so na tu ya khan kan tel to a chuan chicken masala po chete chuan ai eng pa ngai chi kha chu atu ya khan al tok turin ka ti to a hei hi apple chhati wen mix chhati wen to turani a hi kan lo silanga sil lo chuanin ne ni khol tin han her chuak anga angin he a khoi tu te a nu thok te khan an ti kha kan she lo chu wang chuan ril ro anuam ani pai te min ka sil minute khat vel kan chuang to a Nutrela kan ho thak to anga atui hi ti lung lo vela chu ti lo chuan kan thil thak neu
sakna kha atuya akaral don na tuka ahan na turte achunga hian alo lu don ani minute son vel kan chhumanga chuan achi alte musala te le chutney ang kan thak te kha emi Nutrela chunga hian alo lu tanga amin deuh sain kan tang bok don so na chuan kan thil chhum kha uluk takin ka vila wangin ut nia lo na tui zong zong kha alo kang ta tlem te a omanga chu chu a sor thei thei ka soranga chuan ar tui lam ve thung kha i ve thunga kha hemi hi kan han sor chuan tlem te bak far chhuak tur om long amai ro chu kan sor chhuak anga ar tui le a mix sakha i Nutrela chunga hian alo lut ve to thung do ni chuan a tui du em ani chuan ar tui a khan musala le chi te kan ti to a una chuan corn flour hi thir fian te reuh te li ania chuan kan Nutrela kha kan lo tel mix anga ni danga achi dang deuh hlek kan ron ti lang le ang atui dan dang deuh mo nau pang hen do ria apui tling tan po atui ani hetiang anga siam chu so me te hi sa po ni se ngai hi chu engma hi mihring hen tui kan ti tak tak lo mo a siam dan ki dang lam pe hi angai ni ngai to awang wangi langin kan puar lo chuan kan lim thei lo chu wang chuan cho me manin ang rau rau po hi kan in ei tui hle em an ti thin ani hian sashia kan chuanga kan kang thei to Nutrela le ar tui hi chu hullu to ka kan hi atui ka tilawa Nutrela ngat thei chu tel kan lo le anga mom a fom vak lu tuk to don no asan chu chutney eng amote khan kan sia a chunga i atam to ani chu van amom lu tuk thei lo ni mar chu moi sia ti kha kan tum don ni lo thak to anga sashia hi chu man no man le thei ani awangin akan te nuar ma so van ren pak lo vila thil dang kan nan kan mang le nei do na lấy ti san mất tục lo kha poi lo ta
ka re na ron om lova ti hian kan let dawn ani kan lo let ta chi a chuan chi ni in ka tang ani hi no pang lo ma thilan dang lam deuh hi an du thina mo no pang hi chu thil in ang rang si kha a mix song point ang veka ma se i ani phung khain ang pelawa kan Nutrela kan chu kan lo zota a tui khop maya lo siam ve ro hei hi chu alan dan dang lam hi chu ka cho enge a min ma ka cho phel wang kha nia hei chu chok phel lovin ar tui kha among lama lo hne deuh bok nen le thok thei turin a phek anga le thok thei tur khwan ka kang ta ka let thoka a tok ani mai a tui khop mai ka channel te min lo do sakin min lo en sak thina subscribe te like te share te min lo pek sak thin tu te zong a hian lom tho kan soi ani e